Zan ina JEREMIA Brigade ten kanon sang tur hi lal Davida chanchin tam tak zinga pakhat kanon sang chuak dona uluk taka minlo thlir sak turing kan so ma cheu tlailam alo ni a Davidan alal in chung atangin Jerusalem khopui chu athlira zoya kalpa in khopui chu moi titakin athlir vela engkim me chuan athla atimuang em me boka Davida chuan abul hnaya in chunga betsebi in bualai chu a hmu a thinlung bollo tak pu in athlir renga chu mei chia chu tunge ni avadu omin ava mel tha em ve taksa la chu amoi phia le ngala ti chuan Davida chuan a chia hlo pakhat chu a kauluta If you smell what the rock is cooking. so nu so tunge ani ti wazong chuak ro chia hlo chu a chuaka rang takin alo ho le a Kalalber hit khuami Urian pui betsebi anie uria no puimo chu chuan ka thil tum atidang lam tatlat mai ma se tin nge ka tiang Davida chu rei tak ama le ama ain hnial nuwa a thinlung bolhlo puitlin tur chuan thutlukna asiama ka hne na ron shoi ro betsebi chu lal in chhunga chuan anuta a hlo thon hmel hle a betsebi heta hian ka lo lo ma che khonga in thuro an chut nu chuan Davida chuan ngil nei taka thilti atuma betsebi ka rel roi reng thina ka hmu du na che hi rei to sin hria chian chak na chein ka khatani hetiang hi karing phalo kalom hleya ma se Davida chuan betsebi chu apan hnaya zoin akut chu abana email thatna I du omna I taksa mo takte hi I hriat thiam ka be se betsebi o lelber pasal nei ka ni nie ma se tu na chung ka bulai omalom an pahnih chuan hun engemaw chen an in pe a betsebi chu ina aluta alungai hmel hle a naw ka pai uria ka shilangai ma se lel Davida fa ni boxi betsebi chuan lekha aziaka lal Davida hnena athona mitum ru tak sipai uria chu lekha kengin lal in chhunga aluta Kalalber ithu ka donge engthil nge ni ta uria chu anena alokal chuan Davida chuan joa padin munte mipui te din munte indona a hlotlin dante azota uria rom man na ka nei in lama horo chol lala in pui bula omro uria chu achuaka ma se in lama holo chuan lal in kongkhar bula chuan amu a Davida chu alung oi lo hle a engwang nge holo ka rom man na ngin thila kal lo
Davida chuan Uriah chu lal in lama a ko le a. Uriah, eng va ho lo ngei ni. Dạ tak chungin hei hi ka hri la che. Pathian bom te Israel te le Judah te chu bu kan oma. Kapu Joab pale kapu mi te chu ram hnoi anin kula. Ke ka ina ka hongin ke in ke inanga kanu pui ne na ka mu bi kang mo. Inun na le itharau nun na chalin ka soye. Chu ka tilo to pang. Davida chu aram man na te anga akal lo awang chuan abuai hle a. Ram man na dang asiam le a. Voin chu heta chori la. Nak tu kai kal le donia. Sipai ho tu Joab a hne na thu ka thonang. Uriah huai sen na hi chin chi ani theinan kan en fi angaya. Tin alo ki le to lo nan rom hon na kan siam angai bok. Indaw na muna chuan Uriah chuan huai sen takin abeya. Joab a chuan Davida thupek chu adonga. Uriah chu ra zwal na lai bera maton tir ula an tha a thi hlau nan thla thlam ro u ti in aziaka. Indaw na chu anasa hle a. Uriah chu atluta a. Game over. Lal in lama an kir le chuan Betsebi chuan apasal thi thu adonga. Lungai takin atlu a. Uriah! Kamangai! Davida chuan Betsebi chu apana. Thiam taka hnem atuma. Betsebi avan poi em. Local ro. Kanu poi ni la. Palam hun kan takkan nei donia. Heng zong ti. Heng ni pui zong te hi. Ita veturan hi han en ta che. Ithil ti hian siom na ti lo chu engma aron keng tel lo. Idu thana ra chwa chu keima chawa atata. Zol nei na thana lal in chunga aluta. Davida chu alo chua. Abuai mel hle a. Davida itan thon thu ka nei ngun takin lo ngai thlang che khopui pakhada chuan mi pathian oma pakhat hausa pakhat ra thei mi hosa chuan beram rol tam taka neya ma se mir thei beram no om chun atana afanu ang maya enkol chu mi hosa chuan alak saka Ava sual ve. Chu mi hausa chuan thi aphu ani chu. chu mi chu nang ma hi ni lom lalpa Israel te pathian chuan heti hian ati Israel te lalatan siak ka thi che a sola kudata ka chan chuak che a ipu in le lo te ipu nupui te ikuta ka pe a Israel mi te le Judah mi te po ka pe che heng hi atlem lu tu ka ni chuan adang po ka pek bel zel tur che lom inga tinge lalpa thu pek zob lova amit muwa thil thalo chu iti le Uriah pui Betsebi chu ineya Uriah chu itha ni Davida chu mang ang takin aching chi a. Aswal na chu. Ka thiam lo ani. Lalpa la ka thil ka ti sual ani. lalpa chu na ngai dam che a ma se ithil ti wang hian hreng ro ara chhuala om don
pathian siak thi lal davida meu po swala tlu in pathian hwa zong tak thil ti ma se in chira aswal asim chu pathian chuan alo ngai dam sak le thei ang hian nangni swala tlu to te pon lal davida yangin sim thinlung pu in pathian hne na atlai ma hian kirna chang kan she cheu don nia